Burma sipai te chu an vasual take o ti kan soi tak tak ma in thingpui dora an chet na thinrim thlak box si nuizat thlak ang reng box si hantar lang kau te ang March ni kwa tholeni chhun khan Ranguna 46 Street ta kong sir thingpui dor Orient anti chu sipai te hian an khoi ve ngot he dorat hok te hian sipai du lo na an lan tir ponilem lova eng dan tlo chanin nge manan ni ti po hriat chian ni lo ma se na thokle dora chol mi som ni borvel an man ta thowane sipai te silai le puak thei thil ti puana dora thok te hi happy new year ti in an lo au pe kani ome sipai te hian an larun tamau maya an dora lutin an bung ruate an ti chiat saka na thokle dora om te chu an khom hal rok rok he thila thlen la hian dor nei tu chu alo om velova anaute kholaya an man la hian aron thlenga sipai ten ador an lo ti chevek to a na thok zong zong te an lo man sak vek bokawangin dor nei tu tan chuan hoi haina tham tak turane anaute chu zuin sipai te hi a in man tir ve tangot mai ani ome sipai te hian an mi man te mobile phone te chu chu sakin dor hi an rok tel bokane zohna thla khopui halkha le falam lam boruak duhawm vak lo ni in thudonane heng kho pahnia hian tharum thona lian tham a Chhuak mep lova police duty te chuan mi pui chunga zan ngai deuh te po ani mai thei heng police te hi voin lama son an ni in poisak nei vak lova chetur police unit dang chu an da lut le ni in thudon na chuan asoya nor huai hota pung khom te chu mundangang bokin tharum nen beyantum ta ninalang police le sipai hi kan soi pol deuh fau thina soi chiang lo lo te ang police te hi tun buena a mi pui not dar tu berania sipai te thun hnuaya anom pialama police anga in thuam sipai in phum ru te po anoma sipai te hi rangun le khopui danga chuan police anga in thuam dang lam chuang lovin an chehle bokani kha Mizorama ral tlan thrim thrim hi engzat chi angenom ti hriat ani lova hriat po ni se puanzar atulem lo bok YouTube channel then khat chuan ral tlan chu ti za chuan Mizoram an pan mek ti thu an lo puang to a hei hian ramria ral tlan te ron lut tur ven na thok tu Assam Rifles te atiral khelin an duty ngor pha sau nia soyane Raltlan chungcha nga hian thu puanzar konga film khur atul hle ninalang thu don na chuan Raltlan zinga atam berte chu civil mi nilovin police mi le sa CDM zoma mi pui kutha kaya tlan cheta te an nilom ninasoi heng police officer tlan chia champhaya an train mi pali te chu BBC na koma an ho tu ten nuar te chu kap turin thu an peya chu ti hlotling du lovin an na an phatsana an ral tlanta niin an soya poisoi lo te thisen chhuwa chu kan thei hlol lowani tin mi pui thlan chhuwa sarkar sipain an nam thlu chu an pom thei lo boka police na chu nuam ti maila kanin herdan hi kan du lowani ante heng ral tlante hian an chung te an ron tlan sana a then chu upato tak tak te an nia tlan san mai lo chu du thlan tur dang nein anin hrelawane police nga hian sipai ngai thei vak lo anom nuala CDM thlop ta po mi ti tham tak an lom to ani kha sipai te hian police a nasang zong zong chu an chel tlata an thu zom thei lo tur te chu an pension tirin an mi du tak an da mai thin boka heiwang hian police zinga sipai thu nei na tuilo Mase an mani le an chung te sahim na ngai tua wanga latrang ta ram te anoma mi pui te tharum hanga beichu heng mi te tan hian thil har sa tak turane halkha le falam lama chuan chu alang chuaka sipain police te chu an kutle ke ya an man dan po alang chiang ta hle bokane helpolin the way bial khothen khata kongzo te an ven wange mone Nizan Khan dawe sitia sipai te chu anchena viau maya muntina silai apuaka liam tuar anom nual baka mi man po an nei nual
renguna chuan chhun lama an chena le hle kang me chuakin pungkhom te chu tharum nen an hnot dar le a chhun le zana chet an tho ta buai mai ane heti lai hian UN Security Council chuan thuti chua tura in rem na an la nei hlei theilawa British in thu chua siam tura duan chu China Russia India le Vietnam te chuan en non ni se tin rotna an siama thu khat vo a thu hi ti chua angai awangin ban an la phar hlei theilawane sipai ta chet na rong tak tak kara hian huai san na lan tir tu an lo omnual to a sipai ta chetur ama chawa lo ma chon ngam Sister Ann Ross nu tangi inpuanna hi aro pui khop mai en Rosian voi khat mai nilovin sipai te chu thring in tharum thawa chelo turin alo ngen to a hemi tur hian anun na athap tak meu sipai te chet natna michina February thatop sipai ten tharuman thotir khan sister hian mipui kuthak tura sipai ronpong zel chu kholaya thring in alo dong songa Kamilaya aril ru chu anua asoi chuak le tharum nen mipui pungkhom te chu anron hnot kiang don ti ka hria mipui te himna tur ngai toin ka pen chuak ta ne sipai te hna ka dil chu mipui te chu an nun na zuaro u midang nun na in la don rau rawani chuan ka nun na hi lazok mai ro ti hi ne ya sipai te ma chon tur khan midang aya thi turin karil ru ka siam felani ate sipai te hian hemini hian silai chu lek chuak lo ma se mipui hnodar na tan tharum hi an mangin liam tuarte anom nual thunga sister chuan sipai te tharum ne na an che zui chu lungchia thlak ati thu asoyane en Rosian sipai te ne na tharum tholo turangen na hi akal pui chun zom zela midang aya thi chu a hre lo hle a sister thuamin belin michina hian thotran ni khan police te chu tharum tholo turin thring chungin angen le a mipui te chu an chung khat anga ngaya za ngai na lantir turin angen ane en Rosian michina hian clinic aneya tharum tho achua to lo na tura ma la tu aneya sister chau hinilovin buddhist pui thiam pakhat chuan tu hnaya police te din chilin mipui kutin thlak dona helaya tanga kalchua intumani chuan min paltlanga keima min khoi masak photanga yang tin mipui te thlawang alo hauto bok sipai te du lo na hian sa kho sang te chuan an hran na anda thamek zelane voin march ni som thlengin mi sang ni chuang chu manan ni to a heng mi te hi engtin nge anom zel ti hriat ani lova an man tamber chu zirlai te ani nge march ni thuma Rangoon University Students Union tele All Burma Federation of Student Union te kongzowa khan mi zanga vel an thok chuaka mi zathum som nga vel an mana heng mi te hi khoya nge hrenan ni ti te eng thu buai nge an or tir ti te chu an chung te poin an threlova chin hriat lova bo ta zeu anomani chuan thilmak tak anilem lo mai theiane ni tin man to khi anom renga a then chu an man na a kutan thlak tak te po anoma kholaya chuwa khom hi thil na mai lo tak ani na lai awmo me voin nor hoi hota chuan security force te hian rail konga thokte anbitum deuh bernia ngai thei ania renguna railway a thokte inben belna manhlok kon rail chol mun chevel an huala man an neinual baka an chenai na trangin mi sang khatvel an hnot chuakane Railway Workers Union Federation chuan kanram economy ti chethrak khopin kan nuar don ani antia in kalpona lama an poimo na te hriain sipai chuan nuar te hi khor chua na an thole theina tura launa tu tuma mase omzia alanei vaklo sipai te hian Ministry of Social Welfare Relief and Resettlement mangin tlom ngai pol panga te chu min antuma mase heng tlom ngai pol te hian andu lo thung sipai nen in remna engma anzia lo thule mipui te chu an thlop thu an puang ve mek bokane hetila hian nimina kan tarlan
China le sipai te February thalai hola anin biak na chungchang kha Home Affairs Department atanga document put ruwa tangin hriat ania China hian sipai te chu in biak na anei pui nge ti chiang hle he document put ruwang hian Home Affairs staff then khat te chu an na tanga chol tir te an ni nge bokane